ole kan channel ko lom le ve ka chu o hei wena chon chana siam nan kan lo tilang le do na o hei chana hi zingdar riat borvel ring an chia tuna tlai daranga vel ania kan lo siam do ni heta hian hei ba khor le helai an so thing oma alu tomato purun sen purun var oma hei hi kan lo la chawang tui tring hian ata nen kan lo ei do ni heti hian kan chhum dawna cooker ah kan phit dawn ni hei cooker ania tui kan lei a chana hi chu tui ve thawt ani heti hian vakhat kan phit tir dawn ni engmah na tilo heti hian kan phit tir top dawn ni hei ata kan siam tel dawna ata le kan mukbang dawna hei ata nia roti kan siam dawna chuwang hi ata hi kan hmanga chuan helaian kan siam dawn ni arawa kan siam dawn chuan hei roti ani kan siam dawn chuan ata hi a tha bik ani chuan chi kan tel anga hei chi tlem chuan chini kan tel anga hei chini tlem kan tel anga chini kan tel hian roti a lo thina a thi nem thina chuan hei tel ania ti kan mix dawn ni ti kan mix tawh a chuan tuilum kan tel dawn ni ti kan mix lenga heti hian kan nuai zo tawh a chuan kan siam dawn tawh ni heti kan muvi kan siam veka tilang vek lo kar me pati kwan kan siam vek dawn ni tui lo thei lo hei kan siam vek dawn ni chu kan lo mukbang dawn ni heti hian kan siam ate kan nei mi lo heti hian heti hian kan kang zo vek tawh a hei tui hmel ser ser khawp mai tel tel mi lo kan kanga chuan tunah chuan kan chana chung kan min tawh kan kang dawn ni heti hian tel kan lei a heti kan ngak chawang mang patanga chuan kan kang tan dawn ni kan chana chung kha heti hian tel a sa tawh a khu vut vut mai amasmerin fast food kan tel anga chuan purun sen kan tel anga chuan hei hi saw thing nia si lam hi saw thing le purun var heti hian mai lo te kan kang dawn ni kan kang sel hlek dawn ni tunah chuan masala kan tel tur dawn a amasmerin hi ai kan nia chuan hei chi chuan hei red chili powder te pawh an tia chuan hei hi jeera te kan chawk lenga tomato han tel dawn ni chuan start na len alu kan
chum pol kha tha kha lo ni kukara pitel kha char walin alu pati tam pitela hetian rel sai kang hlek lo ni hei hi hei thak thi ka ni a chuan a sira mi hi la chi dia chuan hei hi lokpar ani hei kan deng chip to ni do deng chip khotang to chuan chana chunga kan tel tro ni tui me to kop mai ko ti bo ko hetia chuang ma mak do ni kan chuang ma mak a chuan an min mai ole to chuan chokle lo khonga chuan an lo ilachi vel kha tan do ni ilachi le thak thing le lokpar kan den chip kha hei tui me to khap mai RC iPhone tui ang ko chu tui me le to chuan va khor ra khan lo ni hetia na pin ni maya kalo muk bang kha lo ni kan ru chi siam len khan tui me le to ku hei kan lo lang le ha le lo tui dong khop mai hei lai atra tam tham ve được mai chu ma hei lai hi pu sen tomato cha nào boka ai ma trong trái đâu tui dong khop mai hei la khuru ro mai tui me le to hom chi me la sa do ni tui ke rồi first time đây một số lọt thêm của ba tôi biết đâu là tui thì tui được tui về tôi tui khop mà
tôi có máy chết chùa bơ lên cả thấy đó này áp cổ nó đòn bọc ạ tôi khóc mà cái chỗ cái tuy thì do cái nhện nắng mà đi tuy thì do cái phém cả là bạn
Ủa này, không á. Ý xong thì nó đẹp. Đó này thì xong. Nhưng mà sắp cho ra, sao bây giờ ý xong. Ít bị trâu luôn. Ý xong này. Rồi. Buồn nãy em này. Và chắc vào. Với đẹp về Ít chọc không. Sao ít chọc không? ý chắc là rồi. Gặp phá có một tòa lố nữa đâu. Ý xong hết. Các cô sẽ phá sao với ý xong rồi. Cô đừng xuân chỗ. Along ấy thì hàng tiêu thả. Đây dù đồng bằng. Không bị. Có đây, có. Phải không? Buồn nó khóc mày. Chú buồn ống về này, buồn. Tôi khóc mày. Nó xem về thì nó nên xem làm quân chết vết cả, anh làm tí lần cả. Video đó ạ, cái mới thứ đồ nhiều. Bye bye.